A shiur chu tan dawn ta ila, helai Hanukkah bike kan tih englo turah chuan rawn kal zel turah ngai ta ila chuan. Kan sawi tawng khanin vawiin kan shiur tur chu hemi Bereshit bu vantirhkoh pahnih kan ti dawn nge vantirhkoh hoin a kan pu Abrahama te leh khami Sodom tihchhiat hma an va pan a an va englo chungchang kha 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 ni dawn ta. Chuan Sodom leh Amora tihchhiat chungchang kha kan thupui tur chu ni ta. Chumi tan nan chuanin Genesis bung 14 chang khat kan en chuanin tin vangtirhkoh pahnih chu tlai lamah Sodom khua an zuk thleng a. Lota chu Sodom khaw kulh kawngkharah chuan a lo thu a, tin Lota'n anmahni a lo hmu a, lawm turin a ding ta a. A hmaia lei siin chibai a buk a tih kan hmu ta. Heta kan hmuh kan han en chuanin ngil neihna kan tih mikhual chunga that kan tih kha ngate kan pu Avrama chunga mi chauh kha kan sawi thin a, Lota pawh khan khatiang khan van tirhkoh kha enge a lo lawmin a lo hmuak ve tho sia. Kan pu Avrama khanin a thil tih kha enge a ropui vak bik ami tih kha zawhna awm thei ni ta a thu Mizo tawnga han en phei chuan tiraw. Amaherawhchu chu kan han en chiang kan han kan chhut kan chhut chian chuanin khang van tirh ko ho kha kan pu Abrahama chuanin mihring pangngai angin a hmu a hmu tih a ni ta. Chuan Lota ve thung erawh chuanin an nihna ang ang khan vantirh ko leh khatiang mihring pangngai ni lo tih ang khanin a hmu ni tih a ni ta a. Chu chu a thuziak a thu pawh hi han en kan en chuanin a lo chiang reng a Mizo tawng pawn Hebrew kher a sawi pawh a va englo pawh kha va zir chian pawh kha ngai lo ta. Mizo tawng pawh khan an en ta ila. Bereshit, Genesis bung 18 chang hnihna kha han en ta ila. Tin a han dak a, en a, tin ngai teh. A zawn lawkah chuan mi pathum an lo ding reng a, tin a hmuh veleh puan in kawngka ta chu anmahni lawm turin a va tan a, leh leisin chibai a buk a ti ni ta. Chu helaiah hianin engtinge a inziah tih chuanin a zawn lawkah chuan mi pathum an lo ding reng a, mi pathum tih nih chu. Atah khanin mihring pangngai, mihring anga a hmuh zia kha lang ta a. Vantirhkoh ang an nih, vantirhkoh ang an hmuh lo zia, mihring anga hmuh zia kha ti ni ta. Lota ve thung erawh kha chuanin vantirhkoh angin hmu ni e kan ti ta a. Helaia Lotana a mikhual a thlen dan chungchangah khanin a lo lang leh ta kha khan en ta ila a hnuai a hnu luh engloah khanin Birsit tho bung 19 chang hnihnaah khanin han en ta ila Lotan engtinge vantirhkoh ho kha a lo hmuh tih kha. Helaiah hian Lota chuanin vantirhkoh pathum te khang vantirhkoh ho kha vantirhkoh an nihna ang khanin a hmu ni e tih a ni ta a. Chuanin Lota khanin a hmuhna kha hemi bung 19 ah khanin bung 19 chang khat atang khan chang 17 nge 20 inkarah khan a niin ka hria ka hriat sual loh chuanin Lota chuanin vantirhkoh te chu tia vantirhkoh mihring anga hmuh loh zia leh vantirhkoh an hming ngei a vantirhkoh tia a ziahna kha tarlan a ni ta a. A chuanin khalaiah khanin khatinga vantirhkoh anga a hmuh tawh kha chuanin Lota kha chuanin mi pangngai an ni lo a, an chungah khan keini mihring aia chunga leng an ni a, keini mihring te thil tih theih bak an ti thei ni tih hre hre sa lo chiau au kha lo ni ta. Kha vang khanin Lota ngil neihna leh Abrahama ngil neihna kha chu inang lo a, Abrahama ngil neihna lo lantira kha an ti dawng nge khatiang chunga that a lo chhuah kha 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 i a ropuina chu ni e ti ni ta. Chan chu Avrama chuan mihring angin a lo hmu a, a lo dawngsawng a, a hmuh dan pawh ni ta. Lota ve thung erawh chuanin an nihna ang anga vantirhkoh anga hmuh kha an nih vangin ti ni ta a. Helaiah hianin an mi zein an lohna pakhat kan hmu leh ta a. A chuan an an mi zein an lohna kan en chuanin Lota kha chuanin engtinge tih an inah khanin mikhual hruai luh a, a lawm luh dawn khanin, a hruai luh dawn khanin engmah pawi tih kha nei vak lo tih a ni ta. Milem Pathian biakna chungchang helaiah hianin tarlan kan ti dawng englo kha a lo awm ta a. Genesis bung 19 chang hniah khanin kan kan en chuanin, Ngai teh u, ka pu pu te u, khawngaih takin in chhiahhlawh inah hian lut rih ula, riak ula, in ke te sil rawh u tiin chu in ke te sil rawh u tiin a ni ta. Kan pu Avrahama hnenah ve thung chuanin engtinge an tih chuanin ani chuanin Genesis bung sawm bung 18 chang li ah khanin tui tlem tlem tal rawn la sela in ke te sil sil ula thing hnuaiah hianin chawl teh rih u tiin a ni ta chu in ke te sil ula a chawlhna hmun tur khan mahni hmunah khanin a hruai lut chauh a ni tih a ni ta. Khalai khanin eng nge an danglamna tih chuanin kha hun laia mihring ho zawng zawng kha milem Pathian be thin an ni ta. Milem Pathian siam chawp an be ta a, tah chuanin khang an milem Pathian biakna hmunah khanin enge vaivut te Midrash in a hrilhfiahnaah chuanin vaivut te khatin kha lo kaiin enge khang an milem Pathian biakna hmanrua engemaw khan taksa ah khan an ke velah pawh khan lo kai thei ta. Chu chu an inchhunga maw anmahni hmuna an hruai luh dawn khanin khang thil milem Pathian. biakna thil ang chi kha a lo tla palh ang tih kha hlau vangin kan Pu Abrahama chuanin ke te sil ke kha sil hmasak tir kha a duh thin ta a, mikhual re re chu a inchhung a maw ama hmun a hruai luh tur te chu ti a ni ta. Khanin in intifai hnu tihna a nih chu. Khatiang khan mi zein an lohna Lota leh Abrahama mi zein an lohna a ni ta a. Khatiang ang kha anmahni pahnih inkarah khami hreset kan ti dawn nge ngil neihna leh hemi Pathian thuah pawh ni se Lota pawh kha Abrahama hnuai atanga chhuak tho a ni ta a. Lalpa Pathian pawn a hre ve a hre reng ta chu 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 kan hmu kan hre reng ta Sodom leh Amorah tihchhiat chungchangah pawh khanin anmahni chhungkua chu chhanchhuah an ni ta khami englo tang khanin. Tih awmzia chu amah kha Lalpa Pathianin a hre ve reng a, milem Pathian i va bia a ni e tihna pawh a lang chuang lo ta, ka la hre lo, vawiin thlengin Lota khan milem Pathian a bia tih pawh kan hre chuang lo ta. Chuvang chuanin Abrahama hnuaia chhuak leh inzir chhuak leh khatenga englo ni vang khanin Pathian i lei leh van siamtu Abraham Pathian kha be tho mahse khami anmahni in an lohna rawn tarlanna ang kha a lo ni dawn ta a. Kha kha anmahni pahnih mi zein an lohna pahnih kan tarlan chu ni ta, kan thupui tak taka kan luh kan luh hma kan tarlan chu lo ni ta. A chuanin Sodom leh Amora chhiat chhan kha engvanga tih chhiat nge a nih tih kha khamiah khanin lut ta ila kan thupui turah kan hriat tawngin Lalpa Pathian chuanin mi chu kan ni ta. Khawvelah hianin a thil siam zawng zawng te hi Lalpa Pathianin a mihringte tana a siam, a mihring siam ropui taka ama anpui a siam kan ni e tih hial a ni ta a. Ni e, Neshama ah chuanin Goi, Jentail mite leh Juda te chu ka inang lo thei, mahse tisa thilah chuan ka inang vek a ni. Chutiang anga kan in an, kan, kan in, kan inang ta, ama, ama atanga chhuak thlarau Neshama khan kan nei ta, nunna kan nei ta. Chu, chu, chutiang ropui taka mihringte siam kan nih kha kan nih vang chuanin inrem tak leh he khawvela kan awm chhung hianin duhthlanna min pe a, mahse chu duhthlanna chu dik taka hmanga inrem tak leh inlungrual taka awma inpui tawn a, inhmangaihna inlantir tawn tura a siam kan ni e ti a ni ta. Amaherawh chu khami Sodom leh Amora khua khanin khatiang ang i Lalpa Pathianna min siam chhan, khawvela din chhan leh mihringte min siam chhan a, kha kha i an hlen loin an rapthlak em em ti a ni ta. Judge in a sawi dan, a sawi dan phei chuan kan hriat tawng khanin mikhual an nei ta a, chung mikhual ho chu tha takin, fel hmel takin an lo thleng ta a. Mahse, nun an an nun a rawng em em ta a, mi lian deuh chu zan lamah chuan khum te reuh te an mut tir a, chuanin an taksa eng nge chuang zawng kha tikhanin ih an tan amaw a nih loh leh an tikhanin ih an ti tih tet sak ta a, khatin khan mitte deuh a nih chuanin khum lian deuhah an mut tir a, a thleng lo zawng kha khum eng loh khan tikhan an pawt mar a tih thlen tir tum khan tih kha khatin khanin tih awmzia chu kha kha anmahni nun an an nun thlak zia leh khang in hmangaih tawn tura ei Lalpa Pathiana min duanna min siam chhan a kha an hlen lo zia kha tih lanna a ni ta a khaw kha kha hmunah khanin tumah enge ngil neihna kan tih zah ngaihna kan ting chi kha lantir a ni ngai lo a ni. Chuvang chuanin khatiang ang thil kha Sodom leh Amora khuaah khan an tih vang, sualna kha a san em avang khan Lalpa Pathian mit hmuah chuanin thil tenawm kan ti dawn nge? Thil rapthlak tak a ni ta a, mihringte khatiang a anmahni mihring puite chunga an khawsa zia kha. Chuvang chuanin Lalpa Pathian chuan tihchhiat a tih boral kha tihchimih vek kha a lo duh ta a. Chuanin khami an hrem Lalpa Pathianin a hma khanin tihchhiat a tihchimih vek an nih hma khanin tualsimna chance kha la pe e ti a ni ta. Chu chu kan Pu Abrahama pawn a dil sak ta a, mi sawm tal tih mi sawmli ti khan a tla thla zel a, sawm thleng pawh khan awm lo ta. Chumi hnuah pawh chuanin vantirhkoh ho kha chu vantirhkoh anga luh tir a khatiang anga engmah buaina siam lo leh an engloah pawh khan midang hriat lo thei ber tura lut kha an ni ta ang. Amaherawh chu khatiang ang chung chung pawh khan mikhual an nei ni tih an hriat khanin eh an chungah khanin thil tha lo tak kha va hlen va tih tum khanin an kal ta a. Khami kha an chance hnuhnung ber a ni a tiin kha khamim te chuan an sawi ta. Chhan chu vantirhkoh ho kha tichhe tur anga kal chu ni tho mahse an chungah khanin ngil neihna lo lan tir tal che lang chuan khatiang anga chhiatna zawng zawng kha a thleng lo ang tih a ni ta. Sodom leh Amora tih kan hriat pui ber chu a ni ta khawp a. li nge panga lai ni ta tih chhiat kha khang kha khating ho zawng zawng kha an vai khanin last chance tak tak a ni a ti ni ta marawh chu tawpah chuanin hang van tirhkoh ho pawh kha zah zo lo khanin chungah khanin enge mipat hmeichhiatna lampang kan mutpui theihna min pe ro tiin an va dil pah chuan an mitte tih del sakin tikhanin a tawpah chuanin a khua zawng zawng kha tih zia leh Mi pawh ni se, tawngpawng hrem ngawt te maw? Tawngpawng hetiang anga an sual em mai, an tha lo em mai, an fel lo em mai tih avanga hetiang anga i hremna pek nghal mai hi duh thin lo ni tih hi a chiang ta a. Chu chu khawiah nge kan hmuh leh tih chuan a chianna tur chu Nineveh khua kan tih kha tiraw? Jona khanin engvang nge kha mi Nineveh khua kha a nih chuanin kha a zawl neih thu kha a va hrilh duh loh kan tih chuan Jentail mi nia Israel te an rawn tibuaiin an rawn do thin a. Mahse sualna kha a rapthlak em em ta Jona khanin va eng Lalpa Pathian khan insual insual te sim rawh u insim loh chuanin hrem in ni dawn tia zawlnei Jona va tirh kha Israel mi ni bawk si, Israel te rawn do thin bawk si, an tana buaina siamtu kha ting zawka an chhan chhan chhuan ni thei nana va hrilh kha Jona tan kha chuan a na an na lutuk dawn a ni. Kha vang khanin tlan chhiah kha ni ta reng a nih chu. Lalpa Pathian chuanin mihring te hi ni e, kan thlarau min siam dan leh bik nihna chu Juda te Amisrael te chuan kan nei teh na meuh mai mahse khawvel hnam dang ho pawh hi ama siam te tho kan nih vang an nih vang khanin chuti teh ngawtin hremna maw i chuti teh ngawta tih chimih kan tih ang chi te chhiat buai buai ang chi kha hremna ang chi khanin a a thlen tir ngawt ngai lo ni chance kha pe a pe thin a ni a inhriat chhuah thei a inhriat chhuah theih nan khan ti ni ta chuvang chuanin i hi tuna kan i eng hemi Lota te chungchangah leh Abraham Sodom leh Amora chungchangah pawhin kan kan lo hre thei ta ang. Khalaiah khanin Lota chungchangah khanin Hesed kan tih ngil neihna chungchang kha rawn lang leh ta. Chu ngil ngil neihna kan tih chu Hesed kan tih kha engtianga lantir tur nge ni tih kha i kan zir leh thei ta a. Chu chu khawiah nge lan kan tih chuanin Khatianga vantirhkoh ho ina Lota hnenah khanin khatia an inchhungah khanin an awmpui lai khanin Sodom leh Gomorrah mipui khanin Amorah mipui ho khanin lo chhuah tir rawh u, in mikhual te kha kan kan awmpui kan mutpui theih nan an tia an dil lai khanin an dil lai khanin Lota khan engtinge enge lo sawi kan tih chuanin Lota chuanin thil dang englo ta lo chuanin ka fanu te hi hei mipa la pawh lo pahnih te hi la ula la chhuak ula hruai chhuak ula anmahni chungah hian in duh duh chu va ti rawh u tiin a sawi ni kha. Chu chu kan chhut chian chuanin kan chhut chian chuanin kha kha ngil neihna angin a lang a ni. Thil tha ang khanin a lang a ni kha thil a kha. Han en chuanin thil tha vantirhkoh ho chhan chhuahna tur atan khan thil a ti ang khan a lang a lang a ni. Amaherawhchu chu han chhut kan chhut chian chuanin khatiang ang kha ni lo ta ang. Juda danah chuan Halakha danah chuanin engtin nge tih chuanin nangmahna mitzvah thil tha i tihna tur atana midang i va tawrh tir a kha midang tawrh tir nana va hman a kha a sur a sur lian lutuk a ni thiang lo hul hual a ni tih tih a ni ta a. Chu Lota chuanin khang vantirhkoh ho chungah khanin thil tha tih a duh ta a. Tah chuanin mahse amah khan va ti ta mai lo khanin a fanu te pahnih kha a hma theh ta ni chu. Chu a fanu te mipa la pawh loh ho hi la hruai chhuak a chungah chuan in duang ang chuan va ti ro an chunga in tih tur in duang ang kha tih khan a ti ta a. An en liam mai chuanin thil tha tak leh a ngil neihna ang khan lang mahse kan chhut chian erawh chuan khating lampang lo khanin a kha ngil neihna anga lang a kha thil thiang lo leh thil tha lo lutuk a ni tih kha kan zir chhuak thei bawk ta. Awmzia chu mitzvah kan va tihna tura midang tana thil tha kan va tihna tur atana keimahniina midang tawrh theihna thlen thlen tur ang chi kha kan ti a thiang lo a ni tih a ni ta halakha danah hianin. Chuvang chuanin kha kha kan thil zir chhuah Kan ti dawn nge khat atang khan kan zir thei a ni bawk ta a, thil tha dang, thil tha mitzvah kan hlen thei, mitzvah kan hlen theihna tur atana he lama a sur thil kan va hman a, kan va tih a kha thil thiang a ni lo a ni. Amaherawh chu miin a duh vang rengin entir nanin a nun lo hlan ta se, sipai tanna te emaw a thiante ho eng lo nan, a thiante ho nun chhan nan a nun kha va hlan ta ang se, khating kha sipai Israel eng loah pawh kan hre zeuh zeuh tawh ta. Khating ang ho kha chu mitzvah ropui lutuk a ni. Anmahni khan inpumpek ta, an inhlan mai ta. Amaherawh chu khatiang ang midang nunna hlanna tur atan amah kha officer a nih vang khanin a helaia officer a hnuaia a lumum chin ho kha khang ho kha tir va eng lo ta se, nang va thih chil rawh terrorist ho awm dan maw Hamas ho te amaw a nih loh leh helaia Arab ho ina thih chilh an tih heti ang chi an hotu ten tikhan an thluak an suk sak a Nanin martar turin va thih chilh rawh an ti a, chu an hotute khanin thil tha an hnam tana thil tha ang khanin in ngai tho mahse keimahni Juda danah ve thung rawh chuan khang kha kan tih tur a ni lo ta. Kan duh a, thil tha kan ti duh a, mitzvah kan hlen duh ni chuan keimahni kut zal ngeiin keimahniin kan va hlen tur a ni. Midang kuta i rul kawzen kan tih ang deuh chi kha a thiang lo a ni tih kha kan zir thei bawk ta. A ha sur lian lutuk a ni. Lota leh a chhungte kha chhan chuan lo ni ta a, vantirhkoh khan an hnung lampang e en kha a phal lo a, tumah hnung lam en lo turin a ti a ni. E, amaherawh chu kan pu Abrahama ve thung erawh chuanin a thlir reng ti ni si a, e, kha kha enge chhan tiraw? Genesis bung 19. Chang 27 atanga hnih riat kan en chuanin, tin Abrahama chu zing takah Lalpa hmaah a dinna hmunah khan a han chho va. Tin Sodom leh Amora khaw lam leh phaizawl ram lam zawng zawng chu a thlir a, a en reng a. Tin ngai teh, chumi rama meikhu chu rawhtuina meikhu ang maiin a khu chho ngut ngut a tih kha chu kan Pu Abraham khan a en reng a nih chu. Chuanin engvangin kan Pu Abraham tana en phal a nih laia Lota leh a chhungte tan khan en phal a nih loh? Enge chhan ni ta? Enge an karah khanin danglamna awm vak a Lota te kha en suh u tih kha a ni sia. A chhan chu helai Genesis bung 19 chang 17 kan en chuanin chang 17 khanin heti hi a ni a, Pawnan hruai chhuah hnu chuanin in nunna turin tlan chhuak rawh u, in hnung lam hawi suh la phaizawlah reng reng hian ding hek suh u chu, in hnung lam hawi suh la chu Khami ram kha Sodom leh Amora englo kha en kha a phal lo ni Lalpa Pathian khanin a chhiat lai a kang chhe lai kha en a phal lo ni ti ni ta a chuanin Lota nupui khan a lo en ta phal a ni lo ta Lota nupuiin a en a chikhawn ah chang mai ni ti ni ta kha kha engvanga chikhawn a chang nge tih chuanin kan hre vek kan kan hriat tawh hnu chu ni tho anga khatia vantirhkoh mikhual an han nei chiah khanin chhuan lam englo khanin an in an an thenawm te hnenah khanin enge chi a lo vak dil a mikhual an neih thu zawng zawng te tikhanin a lo va hrilh ta khami a chhuan lama kha chi ni vang khanin chi khawnah kher khanin a chang a ni e tih te ti ni ta hemi midrash in a hrilhfiahna pakhat a pekah chuanin a chuanin khalai khanin a chhanna engvang nge Lota tana Lota leh a chhungte tana en phal ni si lo Abrahama tana en phal a kang a kang chhe lai te meikhu zawng zawng te Abrahama tana en phal ni si kha enge chhan ni ta tih kha zawhna an rawn pek chu ni ta a hianin a chhanna ah chuanin mi chadik te chuanin misual te hremna chu an hmu thei a ni ti a ni ta. Mi chadik, mi fel, Lalpa Pathian zah mi ṭih mi te chuanin heng misual te hremna chu an hmu thei a. A chhan chu mi chadik te chuanin Pathian thil tha, Pathianin thil tha a thlen theihna turin he thil hi a thlen tir a ni tiin an ngaihtuah thin vang a ni ti a ni ta. An ngaihtuahna, an ngaihtuahna chu dik takin an hmang thin a. Misual te ve thung erawh chuanin chutianga Pathian, Pathianin mi a hrem, a hremna an hmuh chuanin an ngaihtuahna ah chuan eng nge rawn rawn awm kan tih chuan he mite hian sual em a, an phu ve reng a ni, hrem tlak an ni. An chungah hian thil tha lo thleng tlak a ni tiin an ngaihtuah thin a ni. Chu mi fel leh mi tha ngaihtuahna pawh kha in an lo zia chu. Chuvang chuan mi fel, mi tha, mi chadik, mi chadik te reh reh chuan an chungah eng emawni harsatna emaw midang chungah pawh ni se thleng lo thleng palh pawh ni se anni chuan engtin nge an ngaihtuah thin tih chuanin e hei hi Lalpa Pathian remruat a ni a. Lalpa Pathian chuanin a roreltu ni a tha a tiangin heng thil hi ti ni tih khan ngaihtuahna thianghlim tak pu khan an ti mai thin ta a, ngaihtuahna khan an nei thei thin a ni. Amaherawh chu kan sawi tawng chuanin mi sual ve thung erawh chuanin, mi tha lo te ve thung erawh chuanin khang thil ngaihtuahna enge ngaihtuahna sual an an chhungah khan a rawn lut mai thin ta. Khati ang thlenna tur atan khan vawi tam takah hianin enge mihring te emaw kan mihring pui te tho hi hman thin a nih vang khanin khatiang ang khanin ngaihtuahna dik chu mi sual mi tha loina mi sual leh fel vak lo pawhina chhiatna emaw engemaw lo tawh chuanin a lang a pau khanin tuar ang deuh tawrhpui ang deuh khan lang thin mahse a nihna takah chhungah chuanin a sual ka ti reng a, awm tha duh lo ka ti reng a tihna ang chi ngaihtuahna kha a lo piang thin a, chung ang chu misual mi zia a ni ta. Chu khatiang ang zia khan nei thin avangin Lota te chhungkua kha chuanin khatiang ang chadikna kan pu Avrama chadikna ang chi a chak nge a level khan han phak lo avangin kha hremna pawh kha i an hmu an hmu ve thei lo ni. An en ve thei lo ni tih a ni ta. Kan pu Avram ve thung erawh chuanin eng nge chhiat chhan a kha? Engvanga Lalpa Pathian kha thil kha thlen tir nge ni? A thil siam mihring duh taka siam te, hmangaih taka a din a siam te kha engvang kha tinga ti chimit ta nge ni tih tih kha kan pu Avrama chuanin dik takin, tha takin a en a hriat thiam avang leh rilru dik taka put avangin a en thei bik a ni tih a ni ta. Chumi atang chuanin eng nge keimahni hianin zir tur kan neih chu tih ting hianin tarlang ta ila. Kan nunna thil thleng hriat thiam loh kan ngah em em ta, kan nunna thil thlengah hianin midang puhmawh tur te kan zawng thin a, huatna leh thil tha lo tam tak kan kan sawiin kan ngaihtuah thin a ni. Chutiang a lo thlen tawh chuanin insiam eng nge insiam that kan ngai tawh hle a ni tih kha kan thiam a pawi kan hriat a pawimawh ta. Kan nunah entir nanin chhiatna a maw a ni lo leh kan duh lo zawng a maw kan program kan thil plan sa ang ten maw kan tum ang ten kan lo awm lo ta a. Chu kan tum anga kan awm lohna chhanah chuan midang puhmawh thei tur hian a awm thin a ni chu, an awm thin a ni chu kan chhehvel a mite. Amaw a nih loh le i a tu amaw khawi lai a mi amaw kan hnathawhna hmun a mi nge ni a, khawi lai kan pu te nge ni a, kan thenawm nge, kan thianpa nge, kan thiannu nge khang ang kha an awm thin a ni. Khatiang ang a lo thlen chang khanin keini chuan kha mihring chungah khanin thinrimna hi kan leh baw thin a ni. Kha mihring chungah khan lungawi lohna kan nei thin a ni. Chu pa vang chu lawm hetiang hian ka tih theih loh, chu nu vang chu lawm chuti hetiang hian ka awm, chutiang chu mite chhungkua vang chu lawm, chu mite chhungkuain chutiang khatianga min tih vang chu lawm amaw, khami chumi khami vang chu lawm tiin pumawh tur kan zawng thin a ni. Ti ni ta a, kan khawvel mihringte vawiin nia kan hre chiang kan nuna harsatna lo thlen changa kan awm dan te, kan ngaihtuahna te, kan suangtuahna, kan rilru put hmang ang zawng zawng kha kan hre thiah kan hre vek ang a. Chutiang anga thil a lo thlen a, keimah ina khatiang ang ngaihdan ka ka put a, ka chunga thil tha lo lo thleng te maw, ka duh lo zawng a rawn thlen a, midang puhmawh tur ka va zawn thin tawh chuanin ka nunah khanin chu i Lalpa Pathian remruat rawn thleng thlen thlen dikna tur a chhan chu mihring ka nih vang khanin thil tha pawh rawn thleng theng a, thil tha lo pawh ka nunah rawn thleng dawn a ni tih chu chiang sa a ni ta. I lawmna ka tawn ang chiah khan lawm hlim lohna tur leh lawm lohna tur tam tak kha thleng thin ta. Chung lawmna ka pawm a, hlimna ka nuna rawn thleng kha lawm takin ka pawm a, hlim nuam ka ti em em ta. Mahse lungngaihna kha a rawn thlen a rawn thlen chang a puhmawh tur amaw amaw harsatna a rawn thlen chang a puhmawh tur amaw ka lo zawn thin chuanin kha kha ka nun a hniam zia, thlarau lampanga intih chak, ka thlarau chawisan tih chak a ngaih zia ka inhriat tirna a ni e tiin an sawi bawk ta. Chumi ni vang chuanin khatiang ang dinhmunah ka ding tawh a nih chuanin chu va ka siam a, Pathian hnena kan kir leh vat hi ngai tawh a ngai thin a ni tih a ni ta. A chhan chu nge tih chuanin a lian englo zual khan sawi ta ila, Israel te chunga chhiatna lo thleng kha Pathian in a direct a rawn thlen tir a ni reng reng hleinem, chhiatna tam tak hnam chunga rawn thleng ang chi te hi han ngaihtuah chuanin tiraw. Entir nanin Aigupta ramah te khan tih duh dana kha tu atanga rawn chhuak nge anih chuan Pharaoh atanga rawn chhuak anih kha le. Temple tih chhiat te pawh kha Nebuchadnezzar-a hun a rawn englo ta, Nebuchadnezzar chu Lalpa Pathian a rawn tir a ni tih kan hre ta chu. Nebuchadnezzar-a chu mihring ve tho ni ta, a hlawm ang pui puiin a han thlir ta ila. Tichuanin Hamana te chuan Hitler-a te khan en ta ila. Khatiang khan Israel fate chungah chuanin chhiatna nasa tak rapthlak lutuk an thlen vek a ni. Vawiini thleng hianin Hitler-a kan khami Nazi hovin an thil tih chungchang te, Nebuchadnezzar-a thil tih avanga kan chawngheina te, Pharaoh-na a thil tih avanga eng nge khatiang khanin Torah te pawh a inziak hnem em em ta. Khatiang ho kha mihring hmanga rawn thleng kha lo ni ta. Entir nanin a hnai vai ber han en ta ila, Hitler-a chungchang khan en ta ila. An tawrhna mi tam tak an thi a, nuai ruk chuang an tih boral an awm ta, Juda ringawt pawh kha an tam an nasa em em ta. Khang hun laia engtinge Juda te khan nun kan tih chuanin Jerusalem chu helai Israel rama let khan duh tawh lo a ni. Jerusalem-ah khanin engkim mai rawngbawlna leh Pathian englohna zawng zawng kha i temple hun lai khanin i neih a ni ta a. Hitler-a hun lai khanin khatiang khan an nun kha nuam tawh, an duh ang ang khanin Europe-ah khanin leh German-ah khan an awm thei tawh a ni. Sorkar lamah lah ni se mi pawimawh leh englo zawng zawng kha i Juda ten an englo ta. A chuanin hetah sipai lamah lah ni se kha ting tho khan hming zawng zawng pawh ni se khanin German hming German ho hming kha an vuah an an pu an pu deuh vek tawh a ni. E Jerusalem let a ngai tawh lo ve Berlin ah hianin Jerusalem thar chu kan din tur ni tih ngaihdan nei te khan lo awm tawh a nih chu. Khatiang a nih vang khan mahse kha kha Lalpa Pathian remruat a nih si lo vang khanin chu thlen dik tir theihna tur atan chuan a hmanrua atan khan Hitler-a kha a hmang a ni tih ni ta a nih chu. Kha kha khatiang zel kha a ni ta. Chu chu a hlawmpui a hnam anga a thil thleng a lo ni ta. Chu chu keimahni mimal nunah theuh pawh khatiang khan a thleng thin a nih chu. Ka nuna ka chak lo a maw, ka fel lo a, ka that lo a, Pathian duh lo zawng ang ka awm chuanin keimah ka ka than harh theihna tur atana Lalpa Pathian a fiahna min rawn pekah chuanin keimahni-na kan mihring puite bawka hi a rawn hmang thin a ni. Keimahni-na mihring puite bawka kha hman hmun tam tak khan a awm thin, a rawn hmang thin a ni chu. Chu chu keini chuanin kha ka chunga khateng anga thleng tur anga a rawn thlen chang khan hriatthiamna nei ta lo chuanin hriatthiamna leh khateng englohna nei ta lo khan kha mihringa kha ke kan va haw ta thin ta Pathian remruat Pathian nina hmanrua rawn hman zawk a kha keimah ka in ka intuai harh theihna tur atana keimah ka harh chhuah theihna tur atana a hmanrua a hman zawk a kha puat enah khan kan lo en ta thin ta. Chu taka chu kan inkara shalom a awm theih lohna te, kan inkara inremna a awm theih lohna chhan te lo ni ta. Lalpa Pathian remruat a ni a, heng hi chuvang chuanin vawiinnia ka chunga heh hei hianin chumi khami chuan chuting khating a lo sawi a nih chuan, a lo thleng a nih chuan, a lo ti a nih chuan chhan a awm ang tih hi kan zawn thin a ngai a. Chumi tur atan chuanin ngaihtuahna fim kan hman a ngai a, kan thlarau lama kan intuai thar a, kan intihchak a ngai thin a ni. Chumi kan intih chak loh chuan kan thlarau a hniam tawh chuanin kha Pathian remruata kan hnuna thil tha tha tak, thil duhawm tak, ka duhzawng tak a rawn thleng a ka pawm thei ang khanin thil tha lo dan ni lo a rawn Pathian thlen tir a ni a, thil chuanin i pawm a ngai tho a ni chu. Chumi ni vang chuan kha hmanrua ka va huat vak a kha ka tan chuanin ka thil tih lo tawp tur, ka in ka thil tih loh tur leh kha a hmanrua ka va huat a, a hmanrua rawn hman te ho keimahna ka dam chhungin ka tak lanna a ni ta. Chutiang ni loh chuan e hei Pathian remruat a ni a, ani hi ka kawng heting ka ka nun a lo ka thlarau nun a lo hniam tawh vanga i Lalpa Pathian ina hetiang anga hmanrua rawn hman a ni a ti a, intih chak nana kan hman theih chuan chu kan pu Avrahama te ang level ni lo mah ila Pathian remruata kha engemaw chenah khan kan han hrethiam phak a, Pathian remruata kha kan pawm a ni tih kha kan lantir a ni tih a ni ta. Chuvang chuanin engpawh ni se kan chak lo a, kan fel lo, kan tling lo vek a mihringte, mihring kan ni a, famkim lo a siam kan ni ta. Chumi kan fel lo, kan tlin lo, kan that lohna lah chung kan kan tha lo chung chung chuanin keimahni phak ang tawk te te hianin fiahna hi nitin mai hian kan pal tlang a ni. Fiahna kan pal tlang ta, chu fiahna kan pal tlangna kawngah chuan a chang chuanin ka mihring puite nena kan inkar amaw, ka thiante nen nupa kar amaw, ka pa leh fa inkar amaw a ni lo leh thenawmte nen amaw, ka community ka hnampuite nen amaw khatingah khan a lo thleng thin ta. Chutinga fiahna i hmachhawn hunah chuanin thil tha berah chuanin Nangmah kha in en chiang la, eng ang dinhmunah nge i din a, kha thil kha engvanga rawn thleng nge i a ni a, ngati nge kha pa kher kher kha i chungah khan a maw, i kha nu kher kher kha maw, ka nupui kher a maw, ka pasal kher kher a maw, ka ting ang thil rawn titu rawn lan chhuahna atana a rawn hman tih kha in kan inngaihtuah chian a, amaherawh chu khami a bulpui ber kha rawn thlen chhan a kha Pathian remruat a nia, Pathian rorelna a ni a ti a, i pawm thiamna kha kan nei ngai ta. Chutinga kan nei nih chuanin kan hma hunah hianin eng ang harsatna pawh ni se, mihring leh mihring inkar harsatna pawh ni se, a nih loh leh i eng nge thil dang dangah pawh ni se, hma khang harsatna rawn thlen hunah khan hma kan lo thiam ang a. Chung harsatna avang chuan kan community pawh ni se a keh chhe lo vang a, chhungkua pawh kan keh chhe lo vang a, chuanin inlungrual takin Shalom kha kan karah a awmin nuam takin kan khawsa thei dawn a ni. Chutiang a ni lo va, engti kawng pawh khang kan fiahna ho te te anga kan ngaihfiahna, kan nitin nuna harsatna maw thil kan duh lo zawng a rawn thleng kha mi puh mawh tur kan zawnga kawh tur kan zawn chuanin chung chuanin a tirah chuan ho te angin rawn lang mahse a hnuah chuanin chhiatna, harsatna nasa zawk leh inremlohna leh inkara inhmelmakna kha a rawn thlen dawn a ni tih kha kan hriatthiam a pawimawh chuvang chuanin kan pu Avrahama Lota te anga Pathian rorel, Pathian thil tih pawh, thil mak tih pawh hmu thei lo tu, hmu duh pawh ni se hmu thei lo, a tawpa en thei lo dinhmun thlenga ding lo a Pathian thil mak tih leh Pathian rorel dan te hrethiam tu leh khang engvanga ti nge tih a chhan kan zawn a, kan inzawh nawn a, keimahni kan intih chak zel a kha kan tih tur a ni kan pu Avrahama ama nuna Derek Ere chan tih khami kha khating ang chungchang tam tak a lo lan tir a kha, khami tang khan keini pawn vawiin lih hianin zir tur kan nei a, chung chu ah deuh nuaiin kan sawi hei zoom atangin a ni ta thil han tih englo te pawh hi harsa tia ina siur pangai mi hma mipui hma dinga siur kan nih chiah loh vang hian ka lo sawi bah deuh nuai emaw inkawkalh deuh nuai nih pawn in lo hrethiam dawn nia chuan khami chinah khanin vawiin tlai kan siur chu kan duh tawk anga khang kan siur te kha hei Ubuanga te Michael Bawithung in thar an luah hei Shirley nen. pa pakhat an nei an nei tawh bawk a, an pathumin tian ih kan lawmpui em em a, chuan tluang tak leh Shalom Bai te lo awm a, harsatna leh mang anna ni lova bracha tam tak an lo dawn theihna atan tuna kan siur zawng zawng kha kan hlan ni rawh se aw. Le, Amen. Tui khawp mai.